Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel lo ngaithla thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. Lalhrangvunga fapa Dohranga Bungriatna ziaktu Sangtea Renthlei. Ralmanan hmun zo tlangval a han hlap tlu hnawk mai chu a hmai a uang ta deuh nge ni. Thangliana lam chu rawn hawiin, Thanglian, ka hlap a ti hman chauh tih ah chuan Thangliana chu rawn zuang tho zawkin a hma chiah ding Ralmana sam zialah chuan a rawn man a. Na fahran mai hian a han theh zui nghek mai a. Amah a palian lutuk lem lo bawk nen. Samziala inman a, duh tawk a han intheh zui ngheng mai chu a thawk na phian ni ngei tur a ni. Ralmana chu a leng lawp thei hial mai. Mahse chutiang chuan Thangliana chuan rawt pawt sawn lo vaih se chuan Hmunzo tlangval Zuang meuha Ralmana rawn chhip thlak tumtu chuan a rawn sat fuh hman ngei ang le. Thangliana'n dimna tel miah lova a rawn phih dawr avang chuan Ralmana chu a leng lawp lo thei lova, amaherawh chu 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 a him phah ta zawk a ni. Hmunzo tlangval Chempuiin Ralmana dinna zawn boruak a rawn chhuk vai fur lai chuan Thangliana chuan a kut ding lam a hum a thingfa ken lai chu a hlap a hlap tur chuan a lek kang hman tawh dawn lo tiin hriain thingfak hmawr Uluk taka tan rual pawh ni lem lo. Zum fer fur leh ther chap chuan hmun zo tlangval rawn tum thla mek kha be ah tak chuan a han chhoh dawm chawrh mai a le. Zuang chung kher a ral man a rawn sa tum chu, chu tlangval pawh chu a inchhir viau ta ve ang. A chhan chu, a chhoh dawm zawngin Thangliana chuan a lo hawlh nghek mai si a. A taksa rihna leh a chhoh dawm zawnga Thangliana thingfak rawn hawlh chhoh a han intawng fuh chu, A nghawng a nat leh zual phah lo thei lo. Hmun zo tlangval khabe hnuai lamah chuan thingfak hmawr hriam zum fer fur chu a bur chut a. Mahse fei te anga hmawr zum tha a nih loh avangin a thi duh tawk vel lek bakin a vun chu a chhun pawp kher lo vang. Mahse khabe ruh kuala thingfaka inchhoh dawm ngawt pawh chu tlukpui tham a ni. Chiang zetin hmun zo tlangval chu a thal nghal hawl hawl a. Chu chu Thangliana chuan han hlap zui leh pawpin Pu te vawk vuak tak mai a, hmun zo tlangval lei a tlu lai, rem veng vawnga lei chhana han hlap chilh pawp mai zawk. Hmun zo tlangval lu chu a ri rawp a, a tal khur nghal chawr chawr mai a ni. Hetih lai hian Hleithanga pawh a lo ding zum mai mai hman bik lo. A hma zawna hmun zo tlangval rawn dawk thla puat chu A thingfak hum hmang chuan a lo hlap ve nghal pawp na a. Mahse chu hmun zo tlangval chu a fing ve riau tlat. A lam hawia thingfak rawn thlawk puat chu bumin a lo kun zauh a, a tlan tlang ta tlat mai. Kulh kawngka lam pan zuiin tlan chhuah hman ngei a tum a ni tih a chet phung atang chuan a lang reng mai a. Mahse kulh kawngka chu a la inkalh tlat avangin a tlan chhuak nghal mai thei si lo va. Kawngka hawn tuma a din khawtlai lai tak chuan Hleithanga chuan a rawn hnaih zui ve leh nghal zat a. Vawi khat a vuak thelh tawh kha a ni tih hre ran chungin hmun zo tlangval bek zawn vela vuak tum ni awm tak chuan a thingfak chu a han lek kang uai a. Chu chu lo bum leh ngei tuma hmun zo tlangval a thu hniam leh chiah tihah chuan Hleithanga chuan a thingfak lek dan chu thlak thutin chhuk zawngin a vai thla thut mai si a le. Hmun zo tlangval chhipa tak chuan chhuk zawng ngei maiin a han hlap zui chawrh mai a. Hmun zo tlangval lu ruh chu a ri rawp a. Amah pawh chu thu hnawkin a lu ruh hleithanga vuakna zawn thingfak tiat vela dup dul chu han dam chhuahpui chi a ni lo. Le a tluk hnuah han leng khur ve dat datin chu bak chu che zui leh tur a awm ta lo va ni. Hetih lai hian val upa lai rum a ho va, hnung lam atanga rawn nawrtute pawh chuan hmun zo tlangval te chu an dim lo salh salh kher mai. Hnung lam atanga rawn bawhtu an ni bawk nen. Rei lo teah hmun zo tlangval te zinga pathum bak chu ding thei an awm ta lo. Chung mite pawh chuan an dinhmun chu an hre chiang a. Chawngpui val te lakah tan an khawh zui zel a nih vaih chuan An thi ngei dawn a ni tih an hre chiang em mai a. An hriam hum lai te chu leiah thlauh ri bawl bawlin. An pasaltha chhuanvawr Sangbura ngei mai chuan, Kan tlawm e, kan tlawm e, kan tisual a ni e. Chawngpui valte u, kan chungah zah ngai rawh u khai, a ti tham tuak ringawt tawh mai a ni. Chutia mi tlawm tawh leh ban phar a hriam lek tawh lo na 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 kut han thlak zui zel chu pi leh pu te atang tawh a, Thenkawn khawtui liak a sei lian. Lal rorel thiam leh Val upa ngaihtuahna fi hmang thin te kaihhruaina hnuaia hringnun pal chho te chuan an tih ngai loh a nih avangin Chawngpui tlangval te pawh chuan tumah in hriam an che lek zui lo. Val upa Lairuma chuan, Kha mite pathum kha hnung kherh ula, ruang kha dai lamah hnuk liam ula, khawchhung atanga rimchhe phak lo chin in thlenpui hnuah an lu in tan ang a, khuaah in rawn chuan kaipui leh dawn nia. Dohranga te thian ho kha, nangni rawl thar zuan zangah, Pu Saizawna te inchungah leh Pu Muka te inchungah hian lawn vat teh u. Hmunzo tlangval lak tlak loh zet zet te khan thingthu nung an theh kai hman a nia, han ti zuiin. Dohranga te thian li chu an rawn hnai zui thuai a. Dohranga leh Hleithanga chu Pu Saizawna te in lam pan a tlanin, Thangliana leh Ralmana erawh Pu Muka te in lam pan chuan an tlan ve thung a. Muang chan chi a ni lo tih hriain inchungah chuan an lawn zui nghal thuai a. Dai tam hun lai nih avangin dai a lo tla hnawk hman hlauh a. Nipui khawlum lai angin inchung di ro tha et awt te zawng ni se, thingthunung chuan pawi khawpin inchung a ti kang hman ngei ang le. Daiin inchung a ti huh viau chung pawhin Pu Saizawna te in chu naupang lutiat dawn hian a lo mut huam hman tho mai. Hmun zo val te chuan hun rei lo te chhung pawh Chawngpui val te chu chelh khawtlai leh vaih se chuan inchung mut chu zing lam thlifim in a rawn chhem alin buaina nasa zawk a thleng ngei ang le. Mahse a hun takah Dohranga te thian dun chuan han ti mit thuaiin Pu Saizawna te inchung chu thawm that deuh zawng a ngai thovin a rinawm na a. Mahse buaina lian tham erawh a thlen dawn ta lo a ni. Chutiang deuh tho chu Pu Muka te inchung pawh a ni a. Hmanhmawh zawng a tul teh meuh mai a. Mei a la chhuak mai ang tih pawh a hlauhawm viau mai bawk. Mahse ral man a hlauh dan erawh a hlei hluak leh pek a. Thingthu nunga tlakna lai mut vam ham tawh bul hnaih deuh a mi di inchih chhah tup chu a pawt chhuak zung zung a. Inchhung lam lang huai khawp chuan inchung chu a han hriat hmasa teh reng a. Thanglianan, Khalai kha buaipui a ngai lo. A kang mut hman chin zawng hi kan hrelh mit chuan a zia mai ang, a tih mawlh mawlh pawhin Ralmana chuan, A kang kai palh ange, tiin tapchhak tiat lawng tura zauvin din chi chu a pawt chhuak fai vek a. Pu Muka te inchhung lam chu a lang hung thei mai nghe nghe a. Thangliana chuan harsa lutuk lem lovin inchung mut vam ham tawh chu a ti mit thei ta mai reng a. Ralmana thil lo tih ve thung erawh engmah tangkaina a awm lo. Mahse a lo ti ve miau mai si a. Han sawisel chiam chi lah ni bik hek lo le. Pu Muka te chhungkua pawh Khatia an kawt maia hmun zo valte leh Chawngpui valte an inhmachhawn avang khan an tho chhuak vek tawh a. A nupui fanaute phei chu Lalmual lamah insaseng fel diam tawhin amah Pu Maka erawh an kawmchhak lawkah a lo ding ve reng kha a ni a. Chutia Ralkhaia'n tul mang lo zeta an inchung a thiat mawlh mawlh pawh chu a lo hmu ve reng a. Han sawisel chiam chi ni hek lo. Mahse a hmel atangin Ralmana chet phung chu tul a ti lo hle a ni tih a chiang reng mai thung. An inkang thelh tute han hauh ngawt thu awm bik hek lo le. Pu Muka pawh chuan a en liam ve mai mai lo thei lo va. Ralmana te pahnih an rawn chhuk fel thleng chuan ngawi renga lo thlir ve rengin an inkang tur an thelh sak avang chuan a lungawi ngeiin a rinawm a. Mahse Ralmana chet dan teh hrep erawh a lawmawm lutuk kher lo vang le. Chutianga inkang tur an hrelh zawh hnu chuan Hmunzo tlangval, an pasal tha Sangbura hova an man te chu Lalmual lam pan chhoh puiin tlangval thenkhat chuan Hmunzo tlangval te ruang chu dai lamah an hnuk liam zui ve ta bawk a. Khawchhunga na tuar ṭe vawng vawng thawm leh mahni hming han chhal khawk raih raih te thawm avang khan Chawngpui khaw mipui te tan pawh. mut reng hleih theih a ni bik lo va. Lalmuala tlangval ho an chuan kai meuh chuan Chawngpui khaw mi leh sate zinga a tam zawk leh Zawlbuk a mu mek tlangval te chu a bova bang awm lovin Lalmuala an lo chuang kai kim thap tawh a. Chawngpui tlangval thenkhat phei chu engmah an hriat ve lo avang leh an tel lova tlangval thenkhatin an hmelma an khawchhiatna thlen tumtute lo hmachhawn a an lo tukzal der mai chu an lawm lo lek lek zawk a ni tih an tawng hmang atangin a hriat reng mai. Amaherawhchu, lawm lohnaah pawh a lawmawm lam zawk a ni a, an khaw tan a tha thawh a, an khaw himna tura tha thawhtu nih ve an duh vang chauh a, chutiang rilru pu chu an ni tih hrethiamtu an lal leh upa te bakah val upa lai rum atan pawh an tlangval thenkhat te lawm lohna chu thil lawmawm lam zawk a ni e. Khatianga khawchhunga thawm a rawn rik hluai hma khan Lalhrangvunga te chhungkua pawh an muhil ve diak tawh kha a ni a. Amah Lalhrangvunga ber pawh tui tak a muhil hmanin a mumangah chuan an tlangval chhuah hlim a, a mumanga rawn betu khua vang pitar bawk kha a lo hmu leh a. Chu pitar chuan, Tunah chuan khawkhat lal i lo ni ta a. Lal i nih tawh avangin khua i chhuahsan emaw, hmelma hmachhawn a i chet chhuah fo emaw a rem tawh dawn lo va. Chuvang chuan kan tana i thil tih avanga i hnena lawmthu kan sawina leh mal kan sawmna che kha kan la kiang dawn e tihna ni lovin i laka kan bat khua vangte kan dam khawchhuah theihna tura thil min tihsak avang khan I fapa hi mal kan sawm ang. Nang mal kan sawm che ai nasa zawk khan i fapa hi mal kan sawm ang a. Khua vang fa chuam ti hial a sawi tur khawpin a danglam bik ang. Hmun zo buan chak chunga a thil tih kha chu a bul tanna lek a la ni ang. Mihring ten inngaih leh inthlir dana thil theih loh nia inhriat te pawh a la ti fo vang a. Tuan that, hriam che lek leh ral hma din kawngah nang ngei pawh a la rawn khum ang che. Chu mai ni lovin, nang leh i chhungkua, i khua leh tuite bakah, i pa khua dohmun khua ngei pawh mal kan sawm ang. I pu leh i pa te kha ral do mi an ni a. Engtik lai pawhin dik lohna dovin, mi tha leh mi nun tluang zawk te, mi chanhai leh dinhmun hniam te thlavang hovin, dikna fawng vuanin thih ngamin tan an khawh thin. Khang an thil tih zawng zawng te avang leh Khua vangte buaina ching fel tura a fapa a kaltir phal avangin i pa khua dohmun khua hi kan veng him ang a, i pa a dam chhung zawng chuan buaina leh harsatna in a kian san ang. Tu khua mah in dohmun khaw pawi an khawih lo vang a, muang leiin a dam hun chhung a hmang ang. Chu chu keini khua vangte tana nang a fapa a tirh phal che avang leh dikna fawng vuana Dikna tung dingtu a nih avanga khuanu malsawmna a dawn let a ni ang. Chawngpui khua erawh, buaina leh harsatna lak atangin kan veng thei lo vang che u. Amaherawh chu, a chhunga chengte hi nangmahni inveng thei turin in zingah khua vang fa chuam, khua vangte voh bik, i fapa do hrangah a awm thung ang tiin a mumang lamah chuan fiah em em hian a lo hrilh a. Chumi hnu chuan engmah sawi zui lovin chu khua vang pitar chuan a kal kian san zui ta. Chutia khua vang pitarin a kian san hnu lawkah chuan Hrangvunga chu harh zui nghalin khaw chhunga na tuar ṭe ṭhawt ṭhawt thawm leh mahni hming chhala au khawk rawih rawih thawm chuan a rawn ti harh a lo ni. An khaw tlangval ten Lalmual an rawn chuan kai lai chuan Laldohranga chu Lal Luhka lo ding chhuak fel diam tawhin upa ho pawh Luhka an rawn chuang kai zui ve ṭak ṭak hlawm a. An mikhual hmunzo tlangval pathum te, Chawngpui val ten ral man taka an rawn man leh Lalmuala an rawn khalh lut mek chu hmuhin Lalhrangvunga chuan, Khawiah nge val upa lai ruma kha? Luhka ah hian rawn chuang kai thuai teh se. Enge ni thil awmzia hi ni ta le? A han ti fiah lo a. Val upa lai ruma pawh chu Luka ah chuan a rawn chuang kai zui ve nghal thuai a. Thil awmzia hriat chian chaka an beng dawh a lo ngawi thuap Chawngpui mipuite hriatah chuan an hmun zo khualte an rawn man chhan leh an ruahmanna neih dan te, an tum ruk anga thil a thlen hma an dan chah tak dan leh. Chutianga a hun taka che thei tura Lal fapa Dohranga thuhriat an hman tangkai dan zawng zawng te, Dohranga ruahman anga chet an thawh zui tak dan zawng zawng te chu han sawi zar zarin a thu hmawr bawkna atan chuan Chawngpui tlangval te u, thenkhat te chu in lawm a kim chiah lo a ni tih ka hria. Amaherawh chu, in lawm loh dan ka han hriat erawh chuan ka lawm khawp mai thung. He Chawngpui khaw tana thathawhtu nih ve ngei in duh avang leh nangmahni ngei pen chhuak a, hriam che leka Chawngpui khaw chhiatna thlentute hmachhawn in chak a ni tih ka hria e. Chumi avang chuan heng thil thleng in hre ve lo pawh hi in lawm loh phah deuh a ni tih pawh ka hai lo. Mi tam tak inhrilhhriatna hman kha a awm loh bakah a ruk a rala thil kalpui a ngaih avangin Chawngpui tlangvalte zawng zawng kan inhrilh thlip thlep hman ta lo va ni e. Inhriatthiam tawnah kan ti a niang chu. Aw dam dap a han ti zuiin. Chutia val upa in thil awm dan kim chang zawk a han sawi takah chuan Chawngpui tlangval lungawi zan lo te pawh an lai a dam ta deuh hlawm niin a lang e. Val upa Lairuman thu a sawi zawh chuan Lalhrangvunga chuan aw han thian khak khakin, Aw le, tunah rih chuan hei khawvar a la hla deuh si a. Heng kan hmun zo tlangval te hi tlangval ho khan Zawlbukah hruai thla ula, tlan chhuah tir suh ang che u. Mipui lam pawh ṭin darh rih ila. Zing ni chhuah rualin Lal thu leh hla ngaichang turin Lalmualah in rawn chuang kai leh dawn nia a han tih chuan Chawngpui mipuite pawh chu an ṭin darh zui ve leh ta a. Hmun zo tlangvalte chet dan leh an thil tih dan chuan thin a khei deuh bawk a. Chawngpui tlangvalte chuan an dim lo salh salh kher mai. Zawlbuk lam pana an chhuk thlak pui laia an han ri leh char char thin te pawh chu hmun zo tlangvalte chuan an cho chhuak a ni a tih theih awm e. Khual khuaah chuang kaiin an va chuan kaina khua ten tha takin an lo dawng sawng a. Tha te te in awm mai ni se chuan chutiang thil chu an chungah a thleng hauh lo tur hi a ni a. Mahse a pawng pawrh zawk leh khawtual valte zah lo zawkah tang hmasa in amaherawh chu an rin ang leh an beisei angin Chawngpui valte chu an chung tlak leh thei si lo va. An thiam loh hmasa zawk leh an tih dik loh hmasa zawkah a lawm lo zawk zawkah an la tang zui leh ta dah a. Chawngpui khawhal duhna rilru hial an pu zui ta deuh deuh kha a ni a. An tum ang takin chet thawh thei chu ni se, tunah chuan Chawngpui khaw pumpui mai chu an khaw kang thelh turin an buai nuai nuai tawh ngei ang. Chutiang dinhmun tha lova an din hmain Chawngpui val ten chet an thawh thei hlauh a, chu chu an him phah ta hlauh zawk a. Chungte avang chuan hmun zo valte pawh chuan kut han tuar ve deuh nual mah se, val upa lai ruma pawh chuan pawi a ti lem lo va niang. Zawlbuk lam pana an chhukpui lai a, Chawngpui tlangval thinram deuh ten hmun zo valte kut an han thlak leh char char thin pawh chu a khap lem lo. An nunna atana hlauhawm tur zawnga hriamte an chelek khum a nih lem loh chuan khap hran pangai a ti lo a ni ang e. Zawlbuk chhunga an luhpui meuh chuan hmun zo tlangval la dam chhun te chu thisenin a bawh sen ngiai nguai tawh mai a, an hmui hmai te pawh a vung chhah lak hlawm mai. Zawlbuk kil khatah chuan phuar hlawmin hmun zo val te chu a thut pawh thu thei hauh lo turin an kut leh an ke nen lam an phuar khawng tlat a. Hmun zo val te an phuar beh dan han enin Tlan chhuah tir an tum lo hul hual a ni tih pawh a chiang reng mai. Chutia an duh ang thlap a hmun zo val te an phuar fel hnu chuan Chawngpui val te pawh chu an mu zui ta diak a. Zan lamah chuan harsatna dang engmah tawk zui lovin tui takin an mu a. A tuk zing khawvar hnua an han thawh chuan hmun zo tlangval phuar hlawm chunga an dah te pawh chu An awm dan ngai ngai a lo la mu at hlawmin zing ni chhuakin Chawngpui khua a rawn chhun tan mek tihah chuan Chawngpui valte chuan Lalmual lamah an kai chhuak chho zui ta a ni. Zan lamah Lalhrangvunga khan a tuk zing ni chhuah rual a Lalmual lama chuang kai turin a hrilh lawk sa diam bawk a. An khaw tlangval ten hmun zo tlangval te Lalmuala an rawn chuan kaipui mek lai chuan. Chawngpui khaw mipui eng emaw zat chuan Lalmual an lo chuang kai der tawh a. Zing ni chhuakin Lalmual a rawn chhun eng iar tawh tihah chuan Lalhrangvunga leh a upa te, Lal inchhung lama awm te chu pawn lamah rawn inzui chhuakin an lal leh upa te luhka an rawn chhuah takah chuan Chawngpui mipui te chu an ngawi zui nghal duk mai. Lalhrangvunga chu Lalmualah rawn chhuk thlain A mitmeng thim raih leh hriam hrai atang ngawt pawh chuan Hmunzo tlangval te chungah chuan a lungawi lo viau a ni tih a chiang reng mai a. An tlangval lai thil thleng te chu ni ngat se chuan Hmunzo tlangval pathum nungdama la awm te pawh chu nungdamin an awm tawh kher lo vang. A chhan pawh mahni khawthla vang hauh kawngah chuan a hun leh a hmun a zir a, Rik rap rap a ngai a nih pawh a, dohmun valte hmahruai thin tawhtu kha a ni miau mai a. Chutianga Chawngpui khaw chunga chhiatna rawn thlen tuma chet rawn thawh ngawttu Hmunzo tlangvalte chungah chuan zahngaihna a lantir duh bik kherin a rinawm lo ve. Lalmuala lo ding Hmunzo tlangval pathumte chu rawn pan hnaiin Chawngpui valten che thei lo tura an ke lama an phuarna chu an lo phelh sak tawh avangin Hmunzo tlangvalte chu hnungkhirin an ding kun lap mai hlawm a. Lalhrangvunga chuan Lal in an rawn chuan kai laia tawngtui tam ber leh Lal inah pawh tawngkam hriat nuam zan lo chhak chhuaktu Sangbura ngei chu rawn pan hnaiin a sam zialah chuan manin a han phih dak zui nghal awr a. Chutah, heng thil hi engvanga ti nge in nih le? Han sawi teh khai. A nih loh zawngin i lu hi ka tan hreh hauh lo va nia. Zawi deuh ruih si. Mahse a thusawi chu a sawi liam mai mai lo va ni tih hriat zet hian a han ti a. Mahse pasal tha Sangbura chuan Chawngpui mipui ten an lo beisei ang chuan a chhang ta hauh lo. Rawn nui chhuak hakin phuar bia awm tawh lakah chuan tawngkam i chhak chhuak hriam hreih hrawih hle mai maw. Mahse ka kut hnung khir hi min phelh la, hriam hum ve ve in in hmachhawn ang hmiang. Chu chu i ngam lo va nih pawhin i tlangval te zinga i rin ber thlang chhuak la, Chumi nen chuan kan lo inhmachhawn dawn em ni ang? A chan chau zawk ka nih chuan i duh ang ngeiin ka lu chu i tan dawn nia. A ding chang zawk ka nih chuan i khua tang hian keini pathum hi min kaltir thung ang, a han tih chuan Lalhrangvunga chuan, I duh ang chuan ni ang hmiang. Tlangaupa, banglai ka kawl hnam tar kha rawn la teh khai. Tlangval ho khan he pasal tha hi han phelh ula, a hmanraw hum duh apiang han hum tir bawk teh u, a han ti chhunzawm nghal zat a. Chutih lai chuan Dohranga chu rang fe mai hian Lalmualah a rawn pen lut ve nghal thuai a. A pa chu rawn pan hnaiin a pa hriat phak tawk lek chuan, Ka pa, fapa tlangval i nei ve tawh tih hre ta che. Hetiangah te chuan pa te thlavang hauh turin fate an pen chhuak thin alawm. Keiman he hmun zo pasal tha hi kan hmachhawn ange, a han ti zawi sap a. Lalhrangvunga chuan a fapa Dohranga chu a han en vang vang a. A mitmeng leh hawi her atangin Lalhrangvunga chuan eng rilru nge a put tih hriat a har viau na a. Tlangau pa in a kawl hnam a rawn pek hnu chuan kawl hnam chu Dohranga han pe leh chhawngin, I duh ang ngei chuan i pa thlavang chu han hauh rawh le. Amah erawh chu che sual hauh suh ang che, a han ti zawi sap a. Chumi hnu chuan a tawlh kiang zui ta a. Chutah a ring loh mai hian, Fapa tlangval ka lo nei ve reng tawh tih ka han manghilh deuh alawm mawle. Kha, ka fapa nen khan inhmachhawn teu khai. A ni kha i pal tlang thei a nih chuan kan pahnihin a tawp kan khar ve thung a niang chu, tiin Sangbura chu a han au zui a. Vanglai tha te chuan a kiansan ve tan mek tawh a ni tih a chiang reng a. Mahse chutih rual erawh chuan Lalhrangvunga chuan tin ther tiat pawhin Sangbura chu a hlau lo va. Tin, huphurh pawh a huphurh chhe te lo bawk. Amah ngeiin a hmachhawn chu a duh dan zawk tak pawh a ni a. Amaherawh chu, zan lama a mumanga khua vang pitar thusawi leh a fapa chanchin miin an sawi te chu a tak tak a lo ni reng em tih han fiahna atan te pawh a duh pah a ni bawk a. Chuvang chuan a kawl hna hman thiam, khua vang ten duhsak taka an pek chu. a fapa Dohranga chu a hlan chhawng zui ta a ni. Hetih mek lai hian Sangbura chu a fei hum tur Chawngpui val ten an rawn pek chu vilik zauh zauhin Dohrang hmaah chuan a rawn ding zui ve ta chat mai bawk a. Dohranga chuan a pa kawl hnam sang haih leh chelek nuam em em hriam bawk si chu han thlek vang vangin a han kiai sak a. Chumi hnu chuan a hma ding Sangbura lam chu han hawi ding ve ngatin, Khaile, ka nghak reng tawh che a nia aw, tiin thian dun inkawm inbe satli ang mai hian aw a han chhuah. An dinhmunah chuan tu emaw zawk zawk chu an thi ngei dawn a ni tih a chiang a. Hriam huma mal leh mala inhmachhawn tawh hi chuan a chak lo zawk leh a dinhmun chhe zawk tan chuan thi bak chu hma bak a awm meuh lo. Inmal beih tawh hnuah dinhmun a chhiat tak deuh avanga zah ngaihna dil leh lawi te hi mi dawi zep zia, mipa tana tih pawh tih thiang lo ang hiala an ngaih thin a ni a. Chuvang chuan an dinhmun chu a lo chhe ta deuh a nih pawhin zah ngaihna dil emaw, an nunna zuah tura dil emaw ai chuan an chan a chau zawk a nih pawhin an pawm thlap a. An khingpuite sah turin an nghawng an dawh hmiah mai thin a. Chu chu Lusei pasal tha ten zahawmna leh mi huaisen, pasal tha nihna hlenna an ngaihte zinga pakhat a nih avangin zahngaihna dil avanga damkhaw chhuah ai chuan chutianga thih mai chu an thlang zawk thin a ni. Chutia amah aia nau zawk fe leh tlangval chhuak hlim hlawlin helkam nei miah lo leh Hlauhna chhe te mah a nei lo a ni tih hriat zet maia a han bia chu. Sangbura chuan a ngai thei lo hle a ni tih a chet phung atang chuan a lang reng mai a. A fei hum lai nen chuan rawn pen hnai nghal dawrin a fei chu a han vai kual zui nghal pawp a. Chu chuan Dohranga bek chu rawn tin zawn ngutin a fei vai chhuah chu a na thawkhat hle a ni tih hriat takin boruakah a thum phei fur mai a. Mahse Dohranga chuan a lam hawia fei rawn thlawk phei fur chu a lo hmuh hmaih lo chiang khawp mai. Hmanhmawh hauh si lo. Mahse a hun dik tak bawhpelh chuang hauh si lovin a lo kun hniam zauh a. Feiin a rawn thlawh khum fel chiah tihah chuan rang zet hian a ding ngil leh nghal zawk a. Duh ni se chulai hun awlah chuan Sangbura chu a sat hman ngei dawn a ni tih pawh a kawl hnam lek dan atang chuan a chiang reng mai. Mahse a kawl hnam chu vai chhuak ta mai lovin a lek kang uaih tawh tihah a kut vei lam zawk chu a rawn vai chhuak thut a. Sangbura rin phak hauh lovin Dohranga kut phah vei lam chuan Sangbura hmaiah tak chuan a rawn beng ri zui thlawrh mai a le. Sangbura pawh chu a hawi sawk mai. Chutih lai chuan Dohranga chu tawlhsawn leh nghal dawrin Sangburan fea a vuak phak loh chin tur siaah chuan a lo ding fel leh at tawh thung a. Kawl hnama sah sawk tluk zetin Sangbura tan chuan a tawrh a hrehawm ngei ang le. Fa an neih theih tirin fa nei ta se la. An fa hmasa te nen an inrual phak hial ang tih tur awm vel lek. Chawngpui tlangval tuai tirin a sah pawh a sat duh lo va. A ben ngei mai a han beng thlawrh mai chu. Pasal tha kei ka ni inti ve lem tan chuan tawrh nat loh chi pawh a ni lo ve bawk a tin a ni. Chuti nak a laiin Ralmana chuan ring fahran mai hian, E, Dohrang, beng chau thak rawh. I kawl hnam kha dah la, a benin han beng hlum thak teh khai, a rawn ti lung lung mai leh nghal a. Deu sawna tawngkamah pawh thil awm ang lo lutuk. Pakhatin fei a hum lai a, kawl hnam dah kut lawng chauha hmachhawn tura auh chu thuhran ni se. A ben a han inbeng hlum ngat tur chuan puitling ve ve chu chawhma dawn inben ngat ngat a ngai ve ngeiin a rinawm a. Khawkhat pasal tha, kei ka ni inti ve lem, beng hlum rawh tia han in au khum chu a intham loh thlak leh zual em mai a. Sangbura thinrim chu a meng dur khup tawh mai a ni. A hma ding do hranga chu ding nget ngawt a han melhin. Chutah le, thal hawl khawp a hlap tum chuan a fei chu a rawn vai chhuak leh fua mai a. Chet a thawh hmasak khan do hranga khan chiang zetin a fei vai chhuah a lo bum a ni tih Sangbura pawh hian a theihnghilh bik lo. Khatiang khan Dohranga chuan a lo bum leh ngei pawhin a ring lawk sa reng a. Chuvang chuan tum nei sa rana rawn pen chhuak zui lehin a fei pawh a rawn vai chhuak zui leh nghal pawp mai kha a ni a. A rin ang ngeiin Dohranga chu lo thu hniam leh nghal zawkin chu tak chu Sangbura rin lawk dan chiah pawh a ni. Dohranga a thut hniam ve leh chuan a fei vai dan chu thlak thutin a let zawngin a fei vai tlang chu a rawn hawl let leh nghal pawp mai a. Dohranga tan pawh lo insiam remna hman a awm tawh lo. Amah Sangbura ngei pawhin Dohranga chu thal hawl khawpin a hawl zui tawh dawn emaw a inti hman hial a. Mahse Dohranga che vel erawh chhete mahin a buai phah lo reng reng. Chutianga Sangburan a rawn hawl let leh chiah chu Dohranga chuan a kawl hnam ken lai chu lek chhuak ve nghal zatin a lam hawia fei rawn thlawk let fua chu lo la leu tawk chiahin a kawl hnam chu a han lek awn da a. Kawl hnam zang haih leh khawng tha tho si chuan a lam hawia fei rawn thlawk let leh puat chu chiang zeta lo la leu puatin fei chuan Dohranga chu a rawn thlawk hum leh fur mai. Chutih lai tak chuan Dohranga chu hma lamah a rawn inperh dawk zawk a. A kawl hnam hum lai fei la leu tura a lek chhuah chu a lek dan pawh thlak chuang hauh lovin Sangbura sir vei lamah chuan a rawn zuang phei zawk mai a. Chutia Dohranga a zuan phei rual deuh thaw chuan Sangbura chu ṭe thawtin a nak a dawm nghal chawt mai. Khatia Dohranga zuang phei khan Sangbura nak vunpui chat phei thawt tawkin kawl hnam hmahriam lam chuan a lo tai phei hman reng chu niin Sangbura nak atang chuan thisen a rawn dir chhuak nghal nguah nguah. Dohranga erawh a piah deuhah chuan a ding fel leh hman at tawh thung. Chutih lai chuan Ralmana chuan, E khai, Hmunzo pasal tha chu i rawl a rin teh lul nen, engte ual chu i lo ni lo va nih kha maw le. Fur ruah tui tam laia tui tai put ang dur durin i thisen a far nguah nguah mai alawm maw le tiin a rawn au leh lung lung a. Chutiang dinhmunah chuan a pa upa Chiaua pawh a insum reng thei ta bik lo va nia nge. Dohrang, i sat ngam lo emaw ni le? Khawnge, keiman ka lo hmachhawn ange. Chip durh khawpin sa mai tur. Dim reng reng suh tiin a rawn au zui ve leh lung lung mai bawk a. Dohranga chuan a lu lo bu nghatin a han nui kiai leh suk a. Chutih lai chuan Sangbura chu rawl chhuah meuha rawn au thawtin, Nau va hai, i thi dawn khawp mai tih pahin a fei chu a vuak a rawn vaw tawh lovin Dohranga thinhnun zawn velah chuan a vihin a rawn vit phei zui zawk mai. A lam hawia fei lu rawn tle phei zawk chu Dohranga chuan lo en karin a hun dik takah a kawl hnam chu Rang zetin hnuai lam hawi zawngin a lo vai kual zui ve nghal pawp a. Chu chuan chiang fahranin Sangbura fei rawn chhun chu a lo vai leu leh zawr mai. Tha tawp chhuah a hma lam bawh chunga fei rawn chhun a nih avangin Sangbura chu inveng hman tawh hek lo. Chutia Dohranga'n a fei a lo vai leu chiah chu hma lam a rawn bawh zui nghal rawp a. Tha tawp chu a hma lam bawh a nih miau avangin a taksa rihna leh a chet lak dan chu insiam rem hman tawh hek lo le. Lalmual lei charah zawk chuan a fei chu a chhun bur chawt a. Chutih lai chuan Dohranga chuan a kawl hnam chu lo vai chhuak ve leh chiahin hma lam bawh a rawn kun hniam mek Sangbura chhip zawlah tak chuan a chhuk sah zui ta chawrh mai le. Kawl hnam chu Sangbura chhipah chuan a tlum thla hmawk a. Amah pawh chu ding mar nghal awtin a meng bial nghal kawk kawk a. Chhip zawla kawl hnam bur ngur chunga chet thawh zui leh theih thu awm hek suh le. Dohranga'n a kawl hnam a pawh phawi leh rual chuan leiah a thingthi zui hnawk a. A chhip atanga thisen leh thluak inpawlh ni awm tak rawn luang chhuak a hmaia a far thlak duah duah lai chuan Dohranga chuan a kawl hnam chu a han vai chhuak leh zawk mai a. Chu chuan Sangbura lu chu a thlawhin a thlawh leng zui lawp mai a ni. A lu in le den rik chawrh hnu lawkah Sangbura taksa pawh chu awn ruai ruaiin a han inleng mar at at tih loh chu che zui leh tur a awm tawh lo. Chutia Sangbura a tluk rual rual chuan Ralmana chu Lalmuala rawn tlan lut ve nghal zatin, Ka hun ve tawh, a han ti nghal ngawt a. Enge ka hun ve tawh a rawn tih ngawt pawh chu mi tam zawk chuan an hrethiam chiah lo a ni tih a lang reng mai a. Mahse Ralmana thil tum chu a hnua a chet zui leh dan atang chuan a chiang reng mai. Hmunzo tlangval pakhat, amah hnaihtu zawk chu a kut hnung khirhna zai chah sak nghal mawlh mawlhin, Lo kal rawh le, kan pahnihin han inhmachhawn ve teh ang. Tha a za ve tlat mai, a han tih chuan chu Hmunzo tlangval chuan Ralmana chu a chhan pawh a chhang ngam lo reng reng. Hnuai lama bih ngur reng ringawt mai a ni. Chutah Ralmana chuan, E khai, i va zak zum awm rit ret ve mawle. Kha, chem chu i bula kha an rawn theh thlak kha. Chhar thuai teh khai, a han tih leh pawh chuan Hmunzo tlangval chuan a bul lawka Thangliana chem rawn theh thlak lam chu a en pawh a en ngam lo. Ralmana lah chu a phur tawh nasa mai si a. A kut phah chil chhak pharh pharhin Hmunzo tlangvalin chem a chhar hun chu ngaichang reng mah se, Hmunzo tlangval chuan chet thawh ngam hek lo. Ralmana thinrim chuan, I va han nep zel zul tak e aw, mipa i ni nang e, a han tihfiak leh thak pawhin Hmunzo tlangval chu a din ngai rengin a la ding tho mai. Chutia chet a thawh ngam tak ngang si lovah chuan mi ngam lo na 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 han sah zui ngawt chu thil tih chi a ni chiah bik si lova le. Lalhrangvunga chu rawn inrawlh zui ve thuaiin, A, Ralman, a cho lo che a nih kha. Helamah hian an pahnih khan rawn kai phei teh, a rawn tih takah chuan Ralmana chuan Hmunzo tlangval pahnihte chu Lalkai ṭen bul lam hnaihah chuan a hnuk phei zui nghal dawr a. Chumi hnu chuan Lalhrangvunga chuan, Khaile, lo ngaithla rawh u khai. Kan duh phawt chuan in lu hi kan tan thei a, in lu pawh sa lamah kan khai thei a ni tih a chiang reng mai a. In thil tih leh Chawngpui khawchhiatna tur zawnga ke in pen avang ngawt pawh hian in nunna laksak cheu pawh ni ila thiam kan chang hliah hliah ang. Amaherawh chu in chungah zahngaihna ka lantir dawn a, ka thu erawh in zawm ngei tur a ni. Tunah hian ka khua hi chhuahsan ula, in khaw lam pan vang vang ang che u. In khua in chuan kai hunah chuan in Lalpa hnenah heng thil thleng zawng zawng hi dik takin a bova bang awm lovin hrilh vek ang che u. Chumi hnuah in lung a awi thei ngang lova nih chuan in pasal tha phuba la tur hian in duh hun hunah in rawn thawk chhuak leh thei ang. Amaherawh chu In hmel hi kan hmu leh a nih chuan damin kan chhuah tawh dawn hauh lo cheu a nia, a han ti fiah fak a. Hmunzo tlangval pahnihte tan chuan lawm avanga ṭah hialna tham a tling chiang viau awm e. Lalhrangvunga sawi tak ang chiah chuan an duh phawt chuan chung tlangval pahnihte chu Chawngpui valte chuan an lu an tan sak thei a ni tih a chiang a. Mahse an lalpa berin damin kan chhuah dawn cheu tia a sawi avangin tlangval ho chuan kut an thlak zui dawn lo a ni tih pawh a chiang sa mai a ni. Chumi hnu chuan Lalhrangvunga chuan, Khaile, tlangval ho khan heng hmun zo tlangval pahnih hi han chhuah ula, an khaw lam panin kal vang vang rawh se. Tun hnuah heng tlangval pahnih te hmel hi in hmu leh a nih ngai chuan Khawi hmunah pawh ni se, an chunga hriam lekin duh a nih pawhin in thu thu a ni tawh ang, a han tih chuan Chawngpui tlangvalte chuan Hmunzo val pahnihte chu an chhuah zui ta a. Hmunzo tlangval pahnihte chu thi tawh mai tura inngai, beisei pawh nei tawh lo kha an ni a. Chutianga Chawngpui khua atanga him dama an han chhuak leh chu an lawm ngang a niang. Vawikhat te pawh rawn hawi let tawh lovin dai lamah an tlan liam zui ta vang vang mai a ni. Chutia Hmunzo tlangval pahnih an liam fel hnu chuan Lalhrangvunga chuan, Khaile, hei, Hmunzo pasal tha ruang hi daiah hnuk liam ula, in milu lak puma in dah ho kha Lalmualah hian rawn dah khawm rawh u le. Vawiinah heng milu te hi kan lam nghal ang, a han tih zui takah chuan. Dai lama hmun zo tlangvalte ruang hnuk liamtu tlangvalten milu puma an dah chu tlangval thenkhatin an han la thuai a. Chutih mek laiin tlangval thenkhat chuan Lalmuala Sangbura ruang chu dai lamah an hnuk liam ve thung a. Chumi ni chuan milu lam turin an inbuatsaih zui ta a ni. Chumi tuka Lalmuala Dohranga hriam chelek lai hmutute chuan an Lal fapa Dohranga chet a ran zia leh a kawl hnam hman thiam zia mawlh mai chu an sawi zui laih laih mai hlawm a. A kha tawkin Ralmana te pathum hming pawh an sawi lang zur zut ve tho mai bawk. A hma zana thingfak nen chauh a hmun zo tlangval te lo hmachhawn a, kulh kawngka pal tlang thei lova siamtute kha an ni ve tho va, an hming lam tel loh ngawt theih pawh a ni bik lo ve. A tum hnihna atan naupang tein khawchhung titi an luah zui leh ta hat hat mai chu a ni a. Pa thenkhat hma lam hun thlir thiam deuh te chuan kan lal fapa te thian ho hi zawng chunga khua nun zah a ngai em ang a, Vanglai hun thleng lova an nun an hmang zo a nih ngawt loh chuan Seifa te khawsakna tlang dung tluana pasal tha huaisen leh hmingthang an la ni khawp ang. Tunah pawh naupang te ni chungin Chawngpui khaw tan an pawimawhna hi sawi nep theih rual a ni ta lo a nih hi an ti nak nak mai hlawm a. Chumi ni chuan nilengin Lalmual lamah hun an hmang a, Milu ai leh lama hun hmangin Chumi ni chu an awi liam zui ve leh ta a ni. Hetianga hmun zo tlangval te, milu lama hun an hman tukah chiah hian Chawngpui khua chuan mikhual hmel an hmu leh ta tlat mai. A hma lawka an mikhual te khawsak danin a zir tawh lo va, chuvang te pawh chu a ni ange. Chutia khawchhunga mikhual hmel an han hmuh leh takah chuan Chawngpui khaw naupang zinga la nau zual deuh te chu hlauin an in lam panin an tlan chhe nghal dawr dawr a. Chutih laiin naupang lungfing ve chin tawh te erawh chuan an khawchhunga rawn lut mek te chu a hma an mikhual te nen kha chuan khaikhin chi an ni lo tih an hrethiam ve thung. A chhan pawh tun tuma an khua rawn chuangkai te chu Hmeichhia leh naupang bakah putar pawh pahnih pathum emaw lai an awm a, an vai chuan mi 20 dawn lai an ni thung. Chutianga khawchhunga mikhual rawn lut ta dul dul chu Chawngpui khaw mi leh sa anmahni lo hmutute chuan an en zui vang vang mai hlawm a. Chung mikhualte chuan Lalmual lam pan zelin Lalmual an chuan kai hnu chuan An zinga paphan chang lam tawh. Hmel felfai ang reng fe chuan Lal Luhka chu rawn chhuang kaiin sum hmuna a lawi luh hnuah Lal ina luh chu a han dil lauh lauh a. Inchhung lam atangin Lal Hrangvunga chuan lo chhawn ve thuaiin midang zawng Lal mual lama an awm laiin chu pa chauh chu Lal inchhungah chuan a lut zui ta a. Awle, bungriatna chu tikhan a lo tawp leh ta a, bungkuana in kan chhunzawm leh dawn nia.